Awle vawiin hi ni 15 a ni a Independence Day a ni a PYD ten vawiin lamah ahh mautuar an khawrh a hei an rawn khawrh thahnem khawp mai a zanin lamah kan hralh ban hi pickle ah kan han siam vel a ni a PYD member fel tak tak te hei thahnem an ngai a hnatlang a chhuak pawn tam em em a maw aw ti fai e he tlamah pawh hmarcha lam an lo khawih nghal sap sap mai a in fel khawp mai aw. A tui dawn khawp mai an ti thianghlim aw aw hmarcha hi enga tan mah an ti lo. In lamah te hnatlanna lamah i kal ve em mau khawrhna lamah. Fel khawp mai. A lo insunna chu kan ti leh lawk a ah hetlamah hian eee an muk hmel khawp mai eng nge maw an sawi ang aw ka tia ah an lo inla chhe lo ngar ngar zawk a mawni le aw naupangah hian heta hi eee thu kak hle Mingi te vawiin lamah an hah tawh khawp mai mautuai khawrhna lamah an kal a tian zan lamah an hnatlang chhunzawm leh nghal an fel khawp mai sawt lamah sawn unaupa Jena a awm a va kawm ve zuai ila vawiin lamah mautuai khawrhna lamah ani pawh hi a kal a Vawiin in mautuai khawrhna lamah eng nge in awm dan te han sawi han report ve zawk la e a nuam em ni le in hmu hnem em hmu hnem maw naupang chu zai nuam an ti khawp mai hei ti hian kan hralh tur te pawh a lo la awm a. Ex president pawh e ti tha khawp mai hei tlamah hian. Ka thiam tawk ka ti a la mi ngai maw. Umm. Zanin ah hei pickle kan siam dawn a mau tuai member pawh kan thawk tha kan thawk chhuak tha khawp mai kan kheh fel tawh a ni. He lamah bawhbawi te Vala nen aw aw eh ngurpui te chin a kan sawi chu kan sawi chhuak tawh lo vang umm tih deuh reng tur hmel a bah arsi chau em eh kan la chau lo Jonah te pawh hei enge an lo tih ni he lamah. Hmarcha te tiam a ho in an lo thian vel a ni. Mautuai! Wak! A sawh thiam khawp mai hei a sawh dip chak thei khawp mai. Aw hei tawiawm tu tha tak a ni. Heta hi Thangmawi ah a awm a famkim ah a awm a Bawihbawihte i e chhe lo khawp mai Bawihbawihte pawh lukhum te nen heta hi kan pickle siam tur aw chuan heta hi vawiin lama mi pawimawh tak mai Maumte i. Chau dawn lutuk hei hi hun chiar ber a nih chu mahni heta hi a neitu kan vice president hete kan president a awm bawk a hei pawh hi a vei thauh thauh mai a ni vawiin lamah chi thei si lova zan inah vawiin lama chet zawng zawng ai chet a tum a nih chu chuanin hetah hian. RC PYD nula hmel tha Seramu aw a pawimawh kha kha khuang tel lo a chai ang a kim lo aw pawimawh kha kha lungthu pathumna. Heta hi Sangte rawn hawi thei reng reng lo eng nge maw tih ni aw aw hei hi pawimawh tawp amah hi maw zan lamah te hian a duty a chuan zan lam a duty loh chuan PYD lamah rawn tel ngei ngei mi fel lutuk aw tinge thih daih a flashlight hi a ni maw. Aw Tihian dar tunah dar engzat nge ka lo kan en zuai ang 12:15 aw 12:15 kan la hlim ve em em a ni PYD hian zan rei hi kan ngam khawp mai a maw tihian. Aw thu ve nga ai a sawh thiam lutuk a thu lo inchung lamah khian awm tlem azawng an la awm a aw an tawng thei tawh lo vawiin lamah an chau lutuk a thingpui kan tum leh mek a hei. Aw hei chu ti lang tawh lo mai ang a mak reuh lutuk ka hre lo ka hre thiam pha lo chutlai saw chu umm eee kan vice president pawn chawp thiam khawp ex president eee sawh thiam khawp mai a ni maw hemi kan hlimpui na. Ex president chuan zaman free a chang dawn nih chu chuan Le tunah hian dar hnih leh minute 42 am zing kar ni tawh a ni hei article pack tur kan la nghah khawp mai kan tlaivar mai thei a ni hei zanin chu. Mahse, kan mut a la chhuak lo, mut chhuak lohna kan sawi zel a, mut a chhuak hlei thei lo a ni. Tui dawn ni, tui dawn.